Ka savate bung tawpna ber ziaktu Tony Ralte Nilai ni a ni a, khua a thiangin van pawh a thiang pawl ruih mai. Mut fuh zetin kan zi mar vel a, school kal ka nin theih nen buaina chin fel a han nih takah chuan ka phur thei thin a nia. Nimin khan Pu Ramthara chu bail in chhuah a ni a, a farnu in a bail a ni awm e. Sangpui a rawn bia a, kar thar lama a rawn hawn tur thu leh in leh lo chungchanga chin fel tur thil a awm thu te a rawn sawi a. Zopui khua a khawsak a tum tawh loh thu te nen lam. Engtia khawsak nge maw a tum tak ang le? Savate in min lo call a, Chawi ei tawh em? a rawn tih chuan ka la ei loh thu ka sawi a. Ka rawn biakna chhan che chu a pa in min lo be leh a, vawiinah ka ni te nen an rawn kal dawn aniang, zanah lo kal ve la a ti, a rawn ti a. School ah hian inhmu tho mah ila, han inbiak deuh luam hi thawhpui te bakah naupang mitmei ve nan a thin. E, a va hmanhmawh leh si ve, nia ka lo chhuk ve dawn nia, ka ti a. Mahse zan inah Hriatpuia inpuanna ngaihthlak kha kan tum deuh sia, sawn leh a ngaih hmel. Pu Thara chuan ka awm ve a duh chhan tur awm ka hre mai lo. Eng pawh ni se ka bialnu pa a nih angin a ngenna chu ka ngaih pawimawh sak mai aniang chu. Tun hnaiah inluah tur ka dap tan a, tun atanga ka insawn vat loh chuan nuam ka ti lo telh telh dawn. Pazawma lah hian a sar hu laia min hawm ang si lo hian min be duh ta miah lo va, ka inhnam hnuih thuk ve bawk a. Nutlani erawh chuan min hmai zah nge ni zawk ni, a hma ai mahin min be tha zawk. A fanu Hriati thattu dik tak a hriat takah phei chuan Hriati chanchin sawipui tur hi a duh thin a, inah a awm tlem phah reng a ni. A lungngaihna hi a la zual dawn chauh a nih hmel, a lainatawm tak zet. Exam a hnai ve tawh bawk a, kan zirtir vak tawh lo. By heart ngai ang te kan vawn tir a, kan test deuh sek bawk. Kan thawh ho na a la tha zel a. Thana leh Asangi pawh ri ret ret a awm ve tan. Asangi zawkin a nawr mah tawh a ni awm e. A chhan chu nula mahni a quarter luah a ni si a. Engemaw thila mualpho palh te hi a awl em mai a, a fing ka ti viau zawk. Higher lam nen pawh kan la inpawh reng a. Sarpeka pawh mipa pangngai a ni a, min huat leh boruak eng emaw kha a nei hran lo. Mahse, a hma boruak erawh phak a har ve a. Miss Puii hi chu ka ngai pawimawh lem lo. Education subject ah a la a. Savate hian education ah mark a hmu tha ngai lo. An test paper check sak dawnin Puii hian a pe let tawh ngai si lo va. An class ah a hmu hniam ber pawl a ni ziah. A mak ang reng. Mimal nun pawn lam leh eizawnna ah tih lan kual hi a professional lo ve thlawt ka ti. Mahse board exam hmachhawn tur an ni tho va, hnual lo turin ka fuih nasa. Ludi te thian ho pawn an ti buai ta mang lo. Mamawi phei kha chuan a kawm ngeih titih daih. Lehlamah an la naupang a, an rilru a thianghlim rih bawk nen. Hlim taka an inrem theih tluk a awm lo ve. Zan lam program ka nei avangin Ukaia leh Zavate chu zan lama kan thil ngaihthlak tur chu a tuk a tuk zan atan ka sawn tak thu ka hrilh a, an sawi nawi lem lo. Kei tak paw'n hre chak tawh tak ka ni. Mahse Pu Thara a ngaih pawimawh awm ve bawk sia. School hour chhungin Muansangzuali ka hmu lo reng reng. Tiffin a pai thin hi ka khawngaih avangin canteen ah lo ei tawp a thla tawpa ka pek tur thu ka hrilh a, a duh teuh lo. Chaw hi ka ka ah chuan a tui ber, bakah a puar theih ber a ti deuh tlat zel. Kan bang ve ta hram e. Sangmuana pawh chaw a duh bawk a, a lian ve uak tawh. A harh lutuk hi chauh deuh chuan ka zo lo lek lek zel. In ka thlen atanga rei vak lovah Samua'n min lo call teh mial a. Sim card kha ka buaipui tir leh ta lo law law kha a nia. I nau hi lo hau ve teh, tunlai chu a danglam lutuk. Min vin reng a, a thik thu a chhe bawk si. Kan hlim thei thlawt lo. A chang leh a thinrim hi a in ang tap a. Tih ngaihna pawh ka hre tawh lo. Nichinah pawh a nuam sam si lova tiin ei tur ka va lei chak a. I hne awm, lo lang chek suh. I hmuihmul te kha ka hmu hne, a lo ti leh zek a. Midang hi a nei maw ni? a rawn ti hluam hluam mai a. Ka nui hawk. A va mak dawn ve, a PMS te a ni lo maw? Tawrh deuh chang a nei thin a, ka lo ti a. Eng nge PMS chu? A la rawn ti hu zui a. Kan hrilhfiah te te a, hmeichhia a a thawh dan hrang hrang ka hriat ve ang ang te chu ka hrilh a. Keipawh PMS hi Mary atanga ka hriat a nia. Hmeichhe ho hi zawng an buaithlak a nih hi a. Samua chuan, A ni chiang lutuk, min hrilh that ve mai tur a nia, ka deal thiam tawh ang, a rawn ti a. A thawven hmel leh ta deuh. Hna a laklawh ve reuh lutuk a, thla tharah chuan lo zin theih kan tum tawh ang, a rawn ti a. Nia, lo zin vat teh u, a khawhar thlak, ka lo ti ve vat. Zanriah ka ei laiin Savate bawkin min rawn bia a. Apa chu a lo thleng tawh, ani erawh a rawn tel ve lo, a rawn ti a. Pu Ramngaia te inah a innghat ve mai ni awm tak a ni. Pu Ramngaia te hi an felin an rilru a tha ka ti khawp mai. Malsawmna pawh an la dawng ngei ang. Muangmarin ka intihfel zuah Pu Ngaia te in lam chu ka pan ta a. Ka va luh chuan Pu Thara chuan chaw a lo ei kham chiah nge ni? Savate chuan thleng a lo sil mek a. Tleipuia'n a pa chu a lo ngheng. A ngai ve tawh ngawt ang, a ni naupang a thu chang, engmah a hre ve lem lo va. A pa hian a u ai ngawt chuan a lo duatin a lo ngaihchak ve bawk a. Pu Tharan min hmuh chuan, E khai, Sangzual i lo dam maw, lo thu rawh, a lo ti sawt sawt a. Ngawi rengin ka thu ve mai. An inpeih fel hnuah Pu Thara chuan thupui fun tak mai hian, Hei le, Ngaia te nupa bakah Sangzuala te in zahawm ka ti khawp mai a. Rawn lang leh ngam tawh lo tur ka nih laiin rawn lan leh hi a tul miau si a. Pehhel kual lovin kan sawi nghal zung zung ang e. In leh lo, huan leh ram saw Bawihpuia hmingin ka dah tawh a. Tih danglam ka tum lem lo. Mate, i nau hi a puitlin hma loh chu i kut a ni a. Nang chu ngaihtuahawmah ka dah lo che. Tin, ni e, Sir Sangzuala a awm bawk a. Amah vang pawn ka ngaihtuah lo che. I nau ber hi i ensan lova i chhawmdawl zel a ngai dawn a ni. Heta kan ina kan pa fa a chen ho pawh ka duh viau na a. Ka thubuai hi chinfel a la ni si lo nen. Bakah Matei hi engkim hrethiam rual a ni tawh a. Hlim takin kan la in pa fa thei zel angem ka hre lo. Champhaiah i ni te bulah ka thubuai chinfel a nih hma chu ka han khawcha rih ang a. Inhlawhna te pawh a awm ka ring a, pawisa te pawh inthawn dan a awm ang. Ngaia te tak pawh in harsat zia ka hria a. Hetia ka fate in lo tuam hlawm thei hi ka lawmin in tan tih theih ka nei lo hle a, ka inthlahrung zawk. In chu mate i nau nena luah i hreh loh chuan i pu te tih buai reng hi a inthlahrun awm si a. Pawisa chu thlatin ka rawn thawn ve thei tur ah ngai ila. Sawtia luah lova a awm reng chuan a dik lo. Mahse i thu thu a ni, a ti ta dap dap a. Ka tan lo tawng ve na chi a ni lova, ka ngawi tawp. Pu Ngaian inthlahrun a ngaih loh thu te a sawi ve luam a. Sangpui kan ngaichang ta deuh. Chhuat lam a melh vang vang hnuah a pa chu melhin, Pa, kan pa fa hoin awm leh mai zawk ila, nang lo pa kan nei chuang lo. Nu Diki a awm tawh lova kan hlim thei em em ang. Kan unau ringawt a awm chu mi in min zuam ang, a ti ta a. A pa chu thinlung takin a haw thei ngai dawn lo tih ka chiang. A thutlukna eng pawh kei chuan sawichel ka tum lo. Chutia a han tih chuan Pu Thara chu inngaihtuah ni awm takin a ngawi vung vung a. A hnu deuhah, Mate, hrehawm ka ti em a ni. In hmel rawn hmu ngam tur pawh ka nih loh laiin inthlahrung chung chungin ka rawn kal a. Ka thil tih avang khan hrehawm ka ti em a ni. Khatiang tur kha a ni tih ka hre lo tak tak asin, a ti ta ngawih ngawih a. A hmel zawng zawng leh a tawngkam te chuan khawngaihthla an la hliah hliah mai. Savate chuan, Nih, pa, thil pakhat chiah ka zawt ang che nga. Thu dik takin min chhang rawh aw, a ti sap a. A pa a bu nghauh. A nu kha tuiah khan i nam thla em ni? a ti chin rat a, a aw pawh a khur deuh. Pu Thara chu a khi sak a, lungawi lo hmel erawh a pu lo. Nam thla miah lo, mahse i nu kha ka chhan chhuak lo a ni. Tual that tluk chu ka ni tho, a ti ta a. Muansangzuali a ngawi ta hmak. A rilru a na tak zet tih ka hai lo. Pu Ngaia zawk chuan patling takin, Thara, ka farnu avang chuan ngaihdam harsa ka ti che in, ka dam chhung a hmuh tawh loh che hi ka duh ngei mai. Mahse, hun kal tawh siam that theih a ni tawh lo va. Tin, i fate avang pawhin ngaihdam loh ngawt che hi a dik si lo. Kei chuan ka ngaidam che. Matei thutlukna erawh ka zah sak ang, a lo ti ta hlauh va. Ngaihsan awm ka ti mang e. A chhan chu Pu Thar hmelah a inchhir tak zet tih a lang reng mai si. Muansangzuali chuan min rawn en a, ka lo melh ve chiah. Min rawn niin ka hria. Mahse, kei a lo sawi ve leh thutlukna lo siam ve ngawt chi a ni si lo. A chil a lem khalh a, a aw a thian lehin, Nia, Abu sawi ang khan hun kal tawh a ni a, ka rilru chu a na. Mahse pa, nang lo pa kan nei bawk si lo va, chuvang chuan ka ngaidam che. Chuan kan pa fa ho a kan chen ho ka beisei bawk, a ti fiah ta kak a. Ka lo thaw huai. Ka insangmar nasa hle a lo ni. Chumi zan chu Pu Thara tan zan hriat reng tlak a ni tawh ngeiin ka ring. Ka thinlung takin ka lawmpui a. Tin, hei hi ka hriat chian phah. Thisen a inzawmna thuk zia leh chak zia hi. Muansangzuali pawn a nu kha a hmangaih em em. La dam se a duh ngawih ngawih. Chutih rualin a pa lakah lungawi lohna, natna leh tawrhna te dawng mah se, a pa chu a pa a nihna a bo thei chuang si lo va. Ngaihdama pa fa dik tak nih leh a zir chu a zir chhunzawm dawn chu a nia. A ngaihdam rualin khang a natna te kha an bo vek tihna erawh a ni lo. Chu tak chu hneh a zir chho dawn chu a ni. Kan inpawh ta sa sa, kei pawhin ka tum dan ka ruahmanna pawl 20 a pass huna neih mai ka duh thu te pawh ka sawi ve ta hial a. Zah ṭut ṭut kha ṭul ka ti tawh lo. Pu Thara chuan, Sangzual, i zahawm mang e aw. I hnenah hian lawmthu sawi chen loh ka ba a ni. Chutih rualin i thil tum kha zah viau mah ila. Matei hi zepnak emaw ka innghahna a ni rih a. Ka ui dawn hle in ka hria. Ka hnial dawt ngam lo che a, mahse a hun te thleng che remruatna tha zawk te pawh kan la chiam thei mai thei sin tiraw? A tih ve tak luam kha. Chu bak chhanna dang ka phut chuang lo. Pheikhai zang takin ka haw ta a, ngaihngam takin ka muhil dawn niin ka hria. U Faka leng haw nen kan haw rual a. A nau ang tak tak hian min en ve tawh a, keipawn ka en hrang lo. Diktea'n a pa nupui nei rawh tih a ching rova, U Zai hian a lo fuih ru thin em mawni, a buaithlak tak tak a ni, tiin a nui huah huah a. Chu, neih vat a ngai a nih chu, ka lo ti vat. Tu in nge maw kei ang te min han duh ang le? a ti sup a. A inngaitlawm thin lutuk te hi ka ngainat chhan a ni fo. I sawi tawh kha, mipa an hlawhchham ngai lo i tih kha. Tunah te chuan thu dik an hre vek tawh a, i tan buaina tur a awm tawh lo, tiin ka lo fuih ve ngial a. Ni ngawt tak mai tiraw, ni e, fapa ten nei rawh an tih sek te chuan kan tlangval tha leh mai aniang chu, a ti ve ta sauh sauh a. A tukah chuan naupang vaccine lak a ngaih avangin chawhnu kan chawl hlauh mai a, a zia tak tak a ni. Kei pawh insukna hun ka nei leh ta. Sangmuana ka bual fai bawk. Pu tu a cheng dun reng ta na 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 chu ka train ve e ka tia. A fin em em chu ka hre hran lo va, tawng erawh a hre viau. Ka thinrim leh rim loh a thliar a thliar thiam chuan a tawk ka ti mai. Khawhar hi zawng a hnem ve tawk a ni. Zan inah Ukaia leh Zova te zanriah min kilpui turin ka sawm a. Mahni a ka vawksa rep lei chu ka chhum a. Bawkbawn leh sam tawk ka bai pawlh leh a, dai luah kan a la awm bawk. A tawk viau e. Ka inbual fai zawhah an rawn thleng ve mai. Kan helhhawlh nge ni? Kan ni hru mai a. Nuih te pawh a za lek lek dawn e a. Zanriah chu kan ei ta a. Mipa pathum chaw lak tha ve pangngai tak kan ni bawk a. Chaw bel pawh a ruak hiau mai. A man hla viau e. Zavan thleng a chil a, keiin hmun ka phiat thung. Thingpui sen hang kan han dawm ve leh phawt a, kan inzawhah kawngka va kalh hmakin Zela zara ka neih Hriatpuia inpuanna ngaithla tur chuan thut hmun kan rem ta thap a. Hriatpuia. Ka pa in nuthlawi min fansan tak hnuah khan kan khawsak a harsa zual zel a, ka nu leh ka naute innghahna ka ni si. Ka tum loh leh ka rilru pawhin a suang tuah ngai loh. Mihring hmanga sumdawnna kawng chu ka zawh lo thei ta lo va. Lianpuia inhlawh a ka va riahna lamah Thansanga Champhai nen intawngin ani hian thlem chi tinin min bei ta a. Sum mena meng ta nafam chu an sawi an sawi awlsamin man chhuah a hlauhawm loh bawk nen an team chu ka zawm ve ta a ni. Hetiang buaina kan neih hma khan tleirawl pahnih leh nula pakhat kan hralh hman a. Chung sumte chu Thansanga leh Champhai lama kan hotute nen kan pathumin kan insem thin. Pawisa ka han nei thut chu ka nute pawn mak an ti a. Mahse a hnuah loh theih lovin ka sawi ta a. Rual pawl ve kan duh piah lamah ka pa te nupa in min hmuhsit loh nan pawh Chung dan lo anga sumdawnna pawh chu kan hnual chhuat phal ta lo a ni ber mai. Kan buaina bul hi kan sawi tawh ange. Hlimi atanga inṭan kha a ni. Kir leh lawk ila, kan sumdawnnaah khan thawhpui kan mamawh belh ve zel a. Ka bialnu Baby ka hmin thei a. Lianpui PHC a hnathawk kan mamawh avangin John-a kha hneh kan tum nasa. Mahse mak deuh maiin a duh tlat lo. Kan mamawh bawk si, kan vehthlem a. Hlimi nen an mut dunna video kan nei thei ta hlauh a. Chumi hmang chuan vawin hriati hrilh kan tum takah chuan loh theih loh avangin kan pawl a rawn zawm ve ta a. Vanduai thlak takin Hlimi kha a rai ta a ni. John-a leh Hlimi te chetsual hun lai hi Hriati nen an inthen ve lai, a rilru nat leh mumal loh lai a ni. He thilah hi chuan kei aiin Baby-in hna a thawk tam zawk. John-a mang ang chuan Hriati a hrilh ta tawp mai a. A ka kan hup theihna ber tur chutia a fel ta duak mai chu pawi kan tiin kawng dang hmanga kaw hreuh tir kan tum ta a. Hlimi chu John-a anga biain kan ko chhuak ta a ni. Thlanmualah Hlimi chu rawn kalin kei leh Baby te chuan John-a tal awh tir nan Hlimi chu ruk bo tumin ruahmanna kan siam vek tawh. Thansanga te pawh an lo inring vek tawh. Hlimi chu kan phuar hman tawh tiin a che thut a, a tlan chhe ta mai a, a au bawk. Hlauthawng taka umin ka um phak rualin a ka ka hup nghal. Mahse nula te chhe lo tak a ni ve a, phuar chung khan a la che thei viau. Kan inbuaipui nasa ta mai a, Baby dawh thei ta lo chuan lungin a rawn chhu ta mai a ni. Kha kha a thihpui ta hmak mai a. A tukhum dup ul, a chhungten complaint an siam lo kha kan tan van neihna a ni. Mahse thawm kan hriat avangin kan biru nghal a. Vanduai thlak kan ti dawn nge van neih thlak zawk? John-a a rawn lang ta hlauh mai. A hnua kan hriat leh danin John-a nen khan an lo inbe tak tak a lo nia. John-a'n a sawi leh danin nau tih tlakna tur pek ka tum a ti. John-a'n a han hmu chu a ham haih a. Kaihthawh tuma a buaipui lai tak chuan kan va lang ta a. I that ringawt a nih kha tiin kan ti thei ta. A ni chi ai mang ang tawh si chuan sawi tur reng reng a hre lo. Terini te inah hriatin a lo nghak ve mek bawk. Kan him ta emaw kan tih laiin kan chet dan zawng zawng kha U Fakan min lo hmu vek a ni awm e. Hlimi ruang kan khai zawh a in lam kan pan dawn chuan a rawn lang ta a. Chutih lai chuan John-a hlauthawng leh hamhaih kha hamhaih khan thlanmual a chhuahsan tawh. Ani an khaw lamah a lo va tlan haw nal nal a ni awm e. U Faka chuan police hrilh a tum thu te a sawi ta a, kan mang kan mang ang ta kher mai. A tawi zawngin khami zan Hlimi lumen zanah khan U Faka chu Thansanga te nen kan hruai hrang a, a lo rui ve deuh bawk a. Thlem chi tin renga a thil hmuh te sawi lo tura kan ngen pawn awmzia a neih tak lo avangin a fapa chungah kan chuan lo thei ta lo a ni. Hlimi an phum fel a. U Faka fapa Diktea school bang kan lo chang a, eitur nen kan han thlem chho a, heng kan thil tih zawng zawng hi U Faka'n a hriain a hmu ve vek a ni. Mi tu emaw bula khang i thil hmuh leh hriat i sawi a nih chuan i fapa i hmu tawh lovang tiin kan vo ta a. A fapa avang chuan a lo nem khawp mai, a ngawi ta rih. Tin, kan ti hlauthawngin kan rik rap fo va, hlimi thla ang ten kan ti buai thin. A ni, zu lo in nasa bawk nen a rilru pawh a buai chho ta viau a nih kha. Tichuan buaina dang kan nei leh ta, hria ti kha. John-a'n a dinhmun leh Hlimi chunga thil thlen dan te a lo hrilh ve a, chu chuan a nun a ti buai. John-a khan keini kha min rinhlelhna chang a hre miah lo. Mahse Hlimi chhungten John-a an rinhlelh ruk avangin thlahrang lem siam chawpin kan chawk buai a. Vawiin thlengin an reh ta a nih hi. Tin boruak danglam siam kan duh bawk a. Insawi leh thawri te kha keimahni siam chawp vek an ni. Khawmi te kha thlabarin chi takin awm sela, tu emaw tlafal ruk bo kan duh vang a ni. Mahse chutiang a thlen hma chuan Hriati kha John-a khan a hmaah Hlimi hmanga kan vo avanga kan pawl a zawm vel kha a lo hrilh ta vek si. Engkim sawi chhuah a tum ta a. Mahse a u khan a uap hneh em a, a duh angin a la awm hlei thei lo. A rilru ipik lutukin Sangzuala hnenah pehhel takin a inbun ruak nghe nghe. Chu pawh Baby-in a hre leh vek a. A u a nih ve miau avangin Hriati pawh khan Police han hrilh em chu a hreh deuh niin a lang. Tichuan a rilru tibuai zuala rilru fim a put theih loh nan thla hrang angin kan tibuai leh ta a. Mak deuh chu keini pawhin kan hriatthiam phak loh a thleng ta. Hriati kha tu emaw thla chuan a tibuai tak tak niin a lang. A rilru kawm nasat lutuk vang a rilru a kawm nasat lutuk vang pawh a ni thei. John-a lah a mumal lo chho bawk si. Tikhan Aizawlah te hial an han in enkawl ta a. Damtea a rawn hawiin a rilru pawh a fim ta. Kan tan a hlauhawm ve leh ta chiah. Hlauh ang ngeiin U Faka thu dik hretu a ni tih hre kar chungin U Faka chu hmuh a tum ta a. Baby-in a phone a lo hack sak hman avangin kan hre ve leh ta zel. Sawi tawh angin tuikhura U Faka nena inhmu tura an intiam kha U Faka chuan a lo nghak ngei a. Mahse Baby-in a nau tui in tura mut duhna a tel avangin Hriati chu tui takin a muhil ta daih. U Faka hawn hnuah Baby te inah chuan ka lut a. A hma pawn an inah hian ka riak fo. Ka riah dawn hi chuan Hriati hi mut duhna kan pe mai zel a. A pa te nen an room a inhlat avangin engmah an hre ngai lo. Chumi zan pawh chuan kan mu dun khat tawh nen Baby nen kan riak dun leh a. Mahse Hriati harh khan min rawn hmu ta si. A pa te hrilh tum a, au a tum lai takin a ka ka hup a. Khumah nam thluin ka rek zui ta a ni. Ka tum vang em em pawh ni lovin ka rek hlum ta si a. Mang ang takin an bathroom ah Baby nen kan va khai ta a ni. Baby hian a thinlung zawng zawngin min hmangaih a. Kan la inneih loh chhan pawh sumkhawl hlek kan la duh vang a ni. Hriate chu vui liam a ni leh ta. A hmaah Sangzuala bula a lo inbun ruah tawh avangin Sangzuala ngaih tha lo hian John-a thleng thlengin a va chhui zui ang tih hlauvin Hriate ziah angin Baby-in a ziak a, Sangzuala chu lehkha a pe ta a ni. Khatah khan Hlimi chu John-a leh Hriati te thah angin a ziak a, Sangzuala pawn a lo awih ve mai nge engmah a sawi zui lo a nih kha. Hriati thih thu John-a'n a lo hriat chuan mi pangngai a pha ta lo zui a. Ani chu hnawk thamah kan ngai zui ta lo bawk. U Faka ber hi kan venthawn ber a la nih avangin engtin emaw a khung bo emaw phum bo dan kan ngaihtuah leh ta a. Tul miah lova tual kan thah tawh avangin thihna em hi chu thlen tir kan duh tawh bik lo. Terini hi Thansanga nen lo inhmel duhin TS-a chuan ani pawh a lo hmin tawh a. Phai lam atangin nawrna a nasa tawh a, kan chet vat a ngai ta. Terini hian Diki bekbawrin Muansangzuali an tana a la hnawksak theih tur zia leh thawnbo se an tan a that zawk tur thu hmangin a thlem thin a. Diki lahin i he lovin a lo pawm ta. Chu tak chu U Faka kan hup beh a, kan venthawn tawh lohna tur niin kan hre ta a. Offer kan siamsak ta a ni. Sangpuii a ruk bo chuan Terini te lamin a buaina an chinfel sak dawn tiin ruahmanna kan siam sak ta a. Sawi hmaih pakhat chu Hriati thattu ah khan kan puh tih kha. Hriatin a biak hnuhnun ber thu te, amah bakin an that lovang tih thu te hmang khan kan vo tha leh a. A ni, sawi tawh angin ngaihtuahna tawi tawh. Zu leh a fapa chauh ngaihtuah tawh si chuan kan rawtna chu a pawm lo ngam ta lova. A ru bo ta reng a nih kha. Sangzuala'n a chhan chhuak leh ta si. U Faka chu kan thuk ru ta a, ruahmanna dang kan siam leh ta a ni. Kei chu in lam let leh hetiang thil duh tawh lo anga awmin Sangzuala Sangzuala kha ka kawm ngeih chho va. Hriati theh sar hu lai atang khan ka hnaih tawh reng reng a. A chhan pawh Hriati lehkha thawn hnuhnung avang khan engtia chet lak nge a tum tih hriat ka duh vang a ni. Tichuan U Faka ka bia a. Ka sim tawh a, mahse police kuta ka inpek chuan ka thiante hlauthawng hian min tihhlum dan an zawng dawn a. Chuvang chuan inpui tawn ang. Sangzuala bulah kal la, ka sawi ang apiang hian engkim sawi la. Aniin a tih ang ang che in awm la. Kan inkawm ngeih tawh bawk a, puih theih dan che a hre ngei dawn. Keiin ka lo chawi awmin i chahimna tur leh thiam i chan theihna tur hmanrua ka lo dap ve ang, tiin. Bihruk reng kha a lo ning ta bawk nen. Ka sawi ang chiahin Sangzuala a pan a. Ka sawi dan ang chiahin engkim a sawi ta bawk. Ka fak teh asin. Mahse kha kha kan tawpna hmanrua a lo ni zawk si. A zawng zawnga sawi a rem lova, a tul ber hek lo. Diki khan Muansangzuali dah bova sum thahnem tham tak dawn kha a la thlahlel reng a, tin hnawk a ti bawk. A chhan chu Sangzuala nen an inngaihzawn tak avang khan an nufa dinhmun a nghin a hlau a ni ber. A vawi hnih nana ruk bo dan kawng kan zawn laiin John-a a bo ta a nih kha. Khami a bo hma zanah khan Thansanga a lo han bia a. Hriati thlarau a chawl hahdam thei lo. Nangmahni vang a ni. Chuvangin engkim hi ka puang zar anga kei pawh ka thi ve ang, a lo han ti a. Mahse a at bual avangin eng he hu ah a lo ngaihsak lo. A han bo takah khan kan buai leh ta si. Keiin a zawn hna ka thawk leh ta a. Phul rawmual lam panin a kal an tih avangin chutah chuan ka lo nghak a. John-a kha chu a awlsam viau. Sahimna duh tawh bawk si nen. Ani mi a tawh chu a chhungte tan a uiawm tawh chuang lo tih rilru puin ka that a. Rem takin thingkung nghengin ka thut tir ta a. Kawngpui zuk pawh ka tum laiin Sangzuala leh Sangpuite inkuah lai ka zu hmuh fuh pek a. Ka inveng zo ta lo. An thla ka lak chak a. He thlalak hi tih darh a mualpho taka siama siam a, an inkawp chhunzawm tawh loh ka beisei a ni. A chhan chu Muansangzuali rukbo kan tum si a. Sangzuala nen an inhnaih zel si chuan remchang kan hmu dawn lo tih ka hria. Mahse, ka thil vawn a tliak a, ka lum thla ta pek a. Kha kha kan vanduaina bul a ni ta a ni. Mi pangngaina fam chu Sangzuala'n min ringhlel ta a nih kha. Tichuan ka ruahmanna leh tumna te chu kan rin phak loh lutukin a lo man thiam zel a. A rukin min lo veh char char zawk a lo nia. Kan duham leh pawichak kan neih loh luatah a tawpna kan thleng ta chu a nih hi. Ka thil tih te hremna tuar tlak ka ni a, ka chan tawkah hian vuina ka nei lo ve. Hriatpuia leh a thiante chet dan rapthlak tak hi hetiang thingtlang khaw lian lutuk si lo atanga lo chhuak atan chuan a makin a dangdai te pawh a tih theih awm e. Ka ngaihtuah fo. Pathian hian hetah hian min hung ta lo se. He buaina hi a tawp kher angem le? Tleirawl tam tak ruk bava awmin sumdawn nan an hmang zel te kha a ni awm si a. Ka inchhuan vang pawh ni hran lovin he khua a ka thawk hi ka lawm fo. A thlawn lo ve. Savate te pawh an in an luah lut leh ta. Pu Thara pawh hmuh theih khawpin a danglam a ni. A tirah kha chuan hnathawka chhawr duh an awm meuh lo va, mahse a han awm rei a, hna a thiamin a kut hnu a mam ve bawk nen. Chhawr loh theih loh a ni ta si, thawh tur chu a haihchham leh ta lo viau mai. An khawsak pawh a kang ve tan e. Ka sawi hmaih loh tur chu khang inruk bona kawnga an hotu ber ti mai ang. A bul tumtu kha TS Patea ukil kha a lo ni reng mai. Ani pawh jail ah a thu ngui ve lup ang chu. Tenawm lutuk mai. Tin ma engi kha Lianpui khua a ka chhungte anga ka neih Pavana fapa khan a rawn hel ve ta tlat mai a. Ma engi a u hlek na a, innawk ta reng na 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 chu an ruak lo ve ta hial a. A hau tak lo thei ang berin mi pawh sawm tam lem lovin an inhruai ve ta kha a nia. A mak mang e. Mahse ma engi kha chu a fihlim vek a, baby te pawh a dem ve hle a ni. Tin tluanga, tin tluanga, Ukaia, Ukaia naute pawh kum thar tir lama innei turin thu an thlung ran tawh. Innei an tam dawn mang e. Ni e, Zova te inneih ni chuan a bula dingin ka tawiawm a. A hlim lutuk chu ka thik lek lek hial. Ka lawmpui bawk si. Thlengi pawh an han chei chuan a hmuh tlak ve viau. Nuzai hlim lutuk hnuk ulh lek lek te chu a hmuhnawm asin aw. Ka savate pawh a rawn nalh khawp mai. Kawrfual ka chah sak ngei mai kha a rawn ha a. Nitin mai hian a hmeltha telh telh ni maiin ka hria. Ka lak atang hian a thlawna engmah dawn hi a duh ngai lo. Gold digger tih te chu hlat tak a ni. Phone pawh kha kum tawpah ka pe ang che a la ti ve chang chang. A va ho mai mai tak. A pa a fel tawhin amah Sangpui kutah chhungkaw pawisa engkim a lut tawh a. Thla hnih khat lekah pawh Diki awm lai ai chuan an inchhung bungrua a changkang chakin a zahpui awm lo chho viau. Hetianga hmeichhe khawsak tha hi alawm mipa te duhthusam chu. An rawn zin chak bawk a, ka nu remtihna thlapin Samua leh Te-i pawh an rawn zin ta. Kan va hlim mai mai tak. A tuk tlaiah Sangpuii chaw eiah ka sawm a, ka nau nen inkawmin inhnaih se ka duh a ni. Ani pawh zak viau mah se a aa lo va, phur takin a rawn kal a. Heleni ka sawm telna a, ani an chhungte inneihna ah tlangte ah a lo kal daih si a. Mahse Te-i fel bawk, Sangpuii fel bawk, an inngaina nghal sarh mai. Te-i a upa deuh na a, inchhunga kan naute a lo ni ve bawk nen an titi a rual viau mai. Hlim takin zanriah kan ei a. Te i phawk a chhuak pek a. Mama hian mawngkawm a la hrat em? a ti zauh a. Muansangzuali a meng phar deuh. Ka hre miah lo a hrat thin ami? a ti ha a. A pian sual ve na chi khat a nia. Mi awm tha hle hle lai mawngah te hian a kum tawk zel a. Buaina pawh a tawh phah fo zel alawm tiin Te-i chuan Leinat hmel ang reng tak hian min rawn melh a. Tawng ka tum lai takin Samu-a'n A la sim lo a nih hmel, ka inbual zo kha a rawn kawm ka mawngah a lo la ti zui. An nui duh der si lo. Savate chuan a awih lek lekin ka hria. A van mak a ni mi, i va inzep thei tiin min rawn melh a. Mak tihna hlirin a khat bawk. I va â tak ka lo ti hluk a. Te-i a rawn nui chhuak ta hawk. Thil awmzia a hriat takah chuan a nui uar ber berah a ṭan tak kha maw? Ka thlah haw a, ka leng zui nghal. Insirialin kan thu dun a, a zirlai bu va phawrhin, Enteh, ka ti dik vek sia, engtin nge mark sawmhnih ah mark sarih chiah ka hmuh theih le? a ti nang nang a. Miss Pui thil tih dan hi fel hlel ta deuhin ka hria. Board exam an face dawn tih ah hian innghah ngawt chi pawh a ni ber lo. Internal marks an nei vek dawn a. Education bik ah internal ah a fail chuan tih ngaihna a awm lo. Lo pass hmel pawh ni se mark a hmu tha thei dawn si lova. A grade a pawt hniam ngei ngei dawn. Naktukah office ah kal la, va complain rawh, a tha em? A lo nam nul che chuan principal i hmu dawn nia, ka ti ta nghut nghut a. Umm, ka thiante pawn complain rawh an ti reng, a ti ve a. Puii chu ka hmel huat deuh tlat. A chhing tha ve em alawm, naupang chunga lo inhrik thlak daih kha. Ka phone a check leh malh malh mai, a thu thei a nia. Hei hi tinge a rawn biak ve reng che a? tiin Vengthlang ami Aizawl a awm bo reng tun hnai a rawn haw. Nancy number chu min rawn hmuh a. Chutiangin inngaihzawnna lam hawiin min biak loh kha ka ti mai a. Chu pawh ni se a taima e. I reply loh pawn a rawn ti reng paih a, a ti hlak a, ka chhang lem lo. A phone zawk chu a rawn ri a, ka va en thuak chuan Martina tih ka va hmu. Ang class ami lian thilh thulh kha a ni. Aw Martin, a ti zangkhai vah a. E, aw le, chutiangin ka nei tha bik lo. Mahse aw, i copy dawn nia. Umm, aw le, muttui le, a ti zung zung a. Ka Pol Science no thawh min rawn dil a nih kha, a ti sep a, ka ngawi reng. Ka thik hran lo. Thingpui a lum hlanin a phone chu ka lo en ve mai mai a. Sir Peka nen an in text na chu ka chhiar a, ka mit tikham ka hmu lo. Peka hian a la ngaizawng hle tih chu a lang a, ka mit ang mit a la nei ve ania nge. Mahse, chantir ka tum lo ve chiang khawp mai. Benjamin tia safe nena an inbiakna chu ka en leh a, ka mit tikham pakhat ka hmu ta tlat. Ka lo hawn hunah enge ka lo hawn ang che? a rawn ti a. Sangpuiin, Ka duh zawng chu i hriat kha, tiin a chhang. Chutiang mai maia lungawi loh chu in ti maithei. Kan pahnih inkarah thuruk a awm ngai lo va. Chutiang khawpa a duh zawng hre chiang em em tu he khua a mi ngei ka hre lo chu na ka ti a ni zawk. A rawn thut leh chu a rawn thut leh chuan ka lek vah a. Sawi feh i duh em? ka ti nghut. I mak thei sia aw, Nutei fapa nih hi Aizawl ah awm ve a hnathawkin a ti ta thak a. Ka thep leh ta suai suai e. Ka inthiam lo deuh si chu lai zetin I sawi si hleinem ka ti ta ringawt a, a sawi miau si lo alawm le. A pa rawn hawn hnu lawkah ka haw chho ve ta a. Zavate in piah ruam ka kal lai chuan hmana Savate nena kan thil tawn kha ka hre chhuak leh ta. Hriatpuia khan kha thil kha a sawi ri miah lo va. Tin, Hriati te awm loh hlana inchung a rawn che te. Hriati te ina kan riah chuma mi pakhat rawn lut te kha a sawi tel miah lo bawk. Amah Hriatpuia tih dawnin ka bulah a mu ve kuk bawk si. Eng emaw tak zawng a la awm ngei a ni. Mahse hriat tumin ka buai peih tawh lo. Min tih buai loh phawt chuan lo che ve mai mai teh se. Samu an a chak bawk a, Ukaia nen Zova nen kan paliin zan len deng turin a tuk tlaiah chuan kan chhuak ta a. Tei erawh Zova te inah a lo awm rih dawn a ni. Amahin ka inah awm ngam hek lo, thil thenkhat kha a lo hre ve ting tang si a. Hlim leh phur zetin lui lam chu kan pan ta. Bleaching tlem kan keng a, lenkhang zar tur nen. Thlen ve leh lenkhang kan zar nghal a. Lui hnar lamah len erawh kan deng dawn a ni. Hlawhtling lo pawh ni ila a nuam ve hrim hrim. Ramhnuaia chaw ei a chak awm nen, a chak awm nen kan chhuak hma bawk a. Ukaia nen tumbu leh chakawk eng ilo kan vai a, Zava leh Samua ten mei an lo nun thung. Kan lenkhang zar kha chu hawn dawn a enah kan ti a. Kan innghahna chak lawka lilian vak lo chu bleaching kan phul ta a. Sangha an tam lo na a zanriah hmeh khawp a ni dawn tho va, a zia. Khua a thim lek lek tawh tiin sangha kan chhum chauh va. Thil hmin har a ni lo bawk a, ṭam hnep hnawp a ei hi a man hla zawk daih. Tumbu kan chhum bawk a, meichher hnuaiah zanriah chu kan ei ta a, Samua phei chu kaihthawh a ngai. A ni, ram lama chaw ei lo thlahlel zek zek tih takah a duh aiin a lawt hnem deuh a ni ngei ang. Kan han thu hah dem deuh kan han thu hah dam deuh a, zial te zuin kan titi liam liam a. A hmunin a zir bawk nge tuma bula ka la sawi loh. Savate nena Zavate in bul ruama kan thil tawn te. Hriati te awm loh hlan an ina lut leh a thawm te bakah Hriati thih hnua an ina kan riah laia mi pakhat rawn lut te kha ka sawi ta mai mai a. Mipa rual kan ni bawk a, tumah chuan kan hlau hran lo niin a lang. Ukaia chuan Hriatpuia inpuanna inpuanna ah kha chuan khang thil kha a sawi tel miah lo mai a, eng emaw tak hi chu a thleng ve reng niin ka hria, a ti nuah nuah a. Zova pawh chuan luia kan kal chuma a patea leh Hriati a hmu dun ngawt mai, mak a tih thu te chu a sawi ve luam a. Kha kha kei pawn mak ka la ti reng. Misual leh khang buaina thlentute kha kan man fai vek tawh emaw ka tih lai hian thil dang eng emaw hian min la uap run a hriatna te pawh ka nei lek lek zel. Mahse ka vei run duh lo thung. Lenkhang kan zar chu kan zuk en a, Zava leh Chamua ten lui hnar lamah len an deng thung. Ka beisei ai daihin sangha chu an lo tam ve reuh a. Lenkhang atanga kan man ringawt pawh mi pathum insem khawp zan chu a ni awm e. Kan chaw eina hmun kan thlen chuan Samua te an la rawn let lova, dar sawm a pel thuak tawh. Hun hi a kal chak ve riau. Zial zu pahin kan lo nghak a. Ukaia chuan Sangpui nu leh Faka hi an nulat tlangval laiin an inzui ve tawh thin tih i hria em? a tih chuan Mak tiin ka ang phuau mai. Ka rin loh lam daih a ni. Ka hmel lan dan vang chu ni maw? Nia, tun an sawi tawh lem lo a nih hi. Hmingtei thih te khan Faka hian a tuar na alawm. Nupui a nei tawh nain hai rual a ni lo, a ti leh nuah nuah a. Sangpui a ruk bo te khan hrehawm a tiin a thianten sual an tum pawh khan a phal lo reng kha a nia. A chutih vang a lo nih chu a, ka ti ve luam a. Ni e, tun thlengin Ngaia te nen pawh sawn an la inti mi hrang hran lo. Thara tak pawh hian Faka hi chu a zah asin, a ti sup a. Ka hre chiang chak deuh. Tinge an inthen a, ka ti ta khauh va. A aw, a thian kharh a. Thara te hian a rukin kua a lo hre va. Faka inhlawh a zin bo hlanin Hmingtei bulah Faka chuan nupui ruh angin a lo sawi pek a ni awm e. Phone te la nei ve hek lo, Faka lah rawn haw har bawk si kha zawi zawiin Hmingtei kha a hneh ta ni tur a ni. An inru ta ringawt a. Faka chu thla hnih hnu velah a rawn haw ta chauh a, a rilru a na teh asin a ti ta mial mial a. U Faka ka mitthla a, a vanduai theih zia ka ngaihtuahin na ka tihpui. Ka khawngaih bawk. Thu dang kan sawi leh hmain Zavate thawm kan hre ta a. Hmanhmawh fe hian an rawn chhuk a, an tlan titih. Engin a han chhun takah chuan thla bar hmel an pu a. Samua phei chu hlauhlawp tih hriat zetin a mitmeng pawh a da va ruai mai. Ukaia chuan, Eng thil nge ni ta? a lo ti vat a. Ih, englo lungin min rawn vawm ur ur mai a. Kan hma zelah hniak thar lam a lo awm zel bawk. Kan rawn hlawh cham chiang khawp mai, Zava chuan thaw hlawp hlawp chung hian a ti a. Ukaia a ding uaih. Han feh ila, a ti nghet charh a. Mahse, zan a rei tawh bakah hetiang huai leh hrang vel hi ka kham tawh a, ka khap ta vat. Insem tham kan man tawh tho va, haw mai ka rawt ta a. Sawi nawi bik lovin kan haw ta hnak hnak. Kawngah pawh sawi tur dang an hre lo, mahse ka ngaihven duh lo lui tlat. Awmzia a awm lo. Ka hlauh vangah an ngai a nih pawn pawi ka ti lem lo. In kan thleng a, Zova te inah sangha pawh kan insem nghal. Te-i pawh a lo la meng kar a, Thlengi nen an innel nghal viau chu ka lawm hle. Awm khawmuang tawh lovin kan haw chho ta a, Samua bulah an thil tawn kha Te-i hrilh lo turin ka hrilh sa vek. A awm a nuam dawn si lo va. Chutiang chuan rilru a mawlhtu a nei run chung chuan Samuel te lo zin chhung chu ka awm a. Ka nu in te i a ngai tawh nen nili bak an cham lo. Mahse an cham chhung khan an hlim a, nuam an ti tih ka hria. Ukaia te lovah an zu feh thul. Ram lam ngawtin an lung a len a ni teh chiak ang chu, a tha vek mai e. Sangpui pawh ka naute avangin ka rim em em lo. Khawhmun kan ni a, nakin lawka ka nupui ni mai tur a ni bawk nen, ka ngaih ka ti tha viau mai. Te i te an haw ta chu a reh duk thei. Ka rin ang ngeiin Sangmuana an hawn daih leh nghal. Khua a ti har reuh mang e aw. School pawh kan kal ni leh kan kal ni tin leh ta a. Sangpui khan ka sawi angin Miss Pui hnenah complaint chu a siam ta ngei a. A test paper en a dil a ni. Mahse, keiin ka pek loh che u chuan in lo en ve a tulna a awm lo, a lo tih khum hmak a. Kawlh leh a dikna a ngawih duh ta lo reng reng Muansangzuali lah chu tlawm duh bik hek chuh. Principal a luh chilh ve ta rap mai. A mark hmuh dan zawng zawng leh a chhanna a dik zia a sawi ta hmiah hmiah mai a. Pu Nghaktea lah pa tha leh thil dik duh mi a lo ni ve bawk nen. Miss Puii a ko ta a, Muansangzuali test paper chu phawrh turin a ti ta a. Sangpuiin a complain ngam a rin loh vang nge a lo la tham bo hman si lo. Miss Biteiin a dahna a lo ensak ve vat bawk si. An inphawrh ta a, an han en tha chu le. Muansangzuali chuan full mark thuak a lo hmu deuh zel a lo nia. Mahse a chhanna dik vekah pawh mark nga pu ah mark hnih te a lo pe thin a lo ni. Hei zawng a mimal thil mah mah tawh e a. Puii chu zilh a ni a, tun hnua a thlen leh chuan board ah an thlen tawh ang. A mimal taka a zirlai a hua leh hleih a nei pawh hi zirtirtu ni tlak a ni chiah lo. Ni e, zirtirtu han nih hian thenkhat ni ve lem lo te hi chuan duhsak bik neih loh tur an ti fo tak na a. Lehkha thiam zir peih thu awih bawk si hi chu eng anga zirtirtu fair intih pawn han duhsak bikna deuh hi kan neih vek ka ring. Kei ngei pawn ka nei. Chutih lai kara thiam si lo, zir peih bawk si lo, school kal that chhe bawk si hi chu melh no reng te pawh an har ve bawk. Mihring ve mai kan nih zia a lang. Puii erawh a bul chu keimah ka ni tih ka hre tho va. Tin, Ludi te nen hian an pa te lamah an lo inchhungkhat ve lo nia. Chumi avang te pawh a ni tel thei ang chu. A zia lo em mai. Exam chawlh laiin Aizawlah ka chhuk ve leh zuai a, lung a leng hle ringawt. Nakum a la nghah thlen a ngai dawn si a, a ninawm. Ka pa lung pawh ka chawlh chhungin kan phun thei ta a. Chhungkhat leh thenrual tha te nen chawhlui kan ei ve thei a, kan tih theih tawkah ka pa pawh a lungawi ngei ka ring. Darlawn lamah pawh zin a khat ta vang vang hle mai. Savate nen kan inneih hunah honeymoon hman nan ka hual lawk vek tawh. Ram dang leh state dangah te kan hmang ve thei dawn lo va. Man chawi ngai lo, hmun nuam bawk si a hman kha a tawk reng mai. Pathian zarah buaina leh harsatna tawk em em lovin kum tawp te pawh kan lo thleng ve leh ta reng mai. Hun a kal muang ka lo ti thin tak na a, kan ti nek nek a, a ral ve zel mai. U Faka case pawh chinfel a ni ta a, thiam changin a chhuak thei ta. A ukilin theihtawp a chhuah bawk a, ka lawmpui tak zet. Pu Thara case erawh a la fel hlei thei lo. A awm ve bawk a, a lo intat lut thuk hman ve em mai a, insawi fihlim a har ve bawk ang. An pa fasain an la khawsa ve zel a. An awm ho tirh kha chuan amah Pu Thara pawh a felin inhlawhna awm ang angah te khan a inhlawh ve reng kha a nia. Kum a lo tawp dawn meuh chuan zu in a ching chho leh tan a. A fate rip a fate rik rap zawng chuan a khawsa lo. Mahse sum lamah an harsat phah lo thei lova. Sangpui pawh a mang ang ve thin. Kei hi awm ta lo ila chuan an rethei unau leh ngawt ang. Mahse an tan khua a var ve tep tawh tiin ka hnem tawp zel. Kum thar kan chuang kai ta a. Sangpui te pawh study camp nei chhovin an bei ngawrh hle mai. Christmas kha Aizawlah ka hmang a. Kum thar erawh Zopuiah ka hmang thung. Thian mipa han kawm ngawrh ka nei lem lo va. Zova leh Ukaia an ni deuh tlawng. An ni lah nupui nei an ni tawh si. Muansangzuali nen kan innghen nasat phah hle. Mahse kan van nei a. Thlemna kan hnar thei zel a. Inneih hun atan kan khek thei viau. Kan pahnih inkar a buai ngai lo tih thei a ni. A pa vang a rilru hahna erawh chuan A zirna thlengin a nghawng lo thei lo. A tawi zawngin Sangpuite exam zawh thleng ka nghak a, keini lam chu kan zo tawh. An han zo chu a zir ngawrh bawk a, a chau hnep mai. Eitur leh chakna lam ka lei chak teuh va, a tha chho leh turah ngai ang. Ruahmanna tam tak siam a ngaih avangin kei pawh Aizawlah ka chhuk leh ta rih a. Neih mai ka duh tawh si a, ani pawhin an dinhmun leh a nau vang pawn min hnial hreh tawh. Zirna chhunzawm erawh a chak ru hle tih ka hre ve kar. BA chu regular class kal lova zawhtir dan a awm mai a awm mai ka beisei. Ka nute nen palai tirh dan tur leh tul dangte kan han sawi ho va, ka phur kher mai. Zopui atanga ka hawn thlak zanlina dar sawm leh minute 43 ah chiah Ukaian min lo bia a. Tunang hunah min lo call ngai si lova mak ka ti deuh. Aw Ukai ka tih chuan Sangpui pa Pu Thara a boral a rawn ti ta mai a, ka tho nghal zawt. Maw? ka ti tuar a. Aw, a zia lo khawp mai. Nichin mai khan an kawmthlang lui kawrah a ruang chhar a ni, a rawn tih leh zel takah phei chuan mak ka tiin ka phawk kher mai. Ka savate ka mitthla a, engtin tak awm ang maw? Zopuia ka chhoh nghal a ngai tiin ka nute ka kai tho sawk sawk a. An ni pawh a ṭhawng tak zet tih a lang. A zan a zanin ka insiam zung zung a. Bike ah chhoh em chu ka nu chuan a ngai ngam lo deuh nge. Samu a kan bia a. A bialnu u ka nih piah lamah Te-i pawh a kal tel ve dawn avang a ni pakhat ang chu. A lo tlawm ngai thei hlauh mai. Zopui chu kan pan ta vang vang a. Muansangzuali nen kan inbe na a, a ṭah nasat em avangin biak buai sek kha ka duh lo. Pu Thara ruang chu vui liam a ni ta a, vui kha kan han nang hman a. A ruang kha postmortem turin Lianpui a phurh phei an tum a, doctor awm loh lai a lo ni si. Postmortem lovin an phum ta ngawt mai a ni. Sikul kawn venga heta ka awm tir a, a nupui sun khan a chengkawl chitna lamah Pu Thara ruang hi a hmu hmasa ber a ni awm e. A taksa ah hliam hmuh tur a awm lo. Tui nen inchiah piah deuh nuaiin a lo awm bawk. A rapthlak mang e aw. Savate erawh ka beisei ai daihin a tuar thiam ti mai ang. A hmel hmuh pawh a hreawm hran loh. Va chim buai chek kha ka duh rih lo va. A chhungte leh thiante nen han inkual ve deuh se ka duh a ni. Pu Thara thlan nghah ni chuan kei pawh ka kal ve a. A thih dan mak an tih thu leh rinhlelh tur awm an hriat loh thu an sawi nak nak mai. Thenkhatin Hriatpuia te ho khan lam chang an la nei anga, an thah tir aniang te an ti a. Thenkhatin a nupui hmasa thih dan avanga a nupui hmasa chhungte lungawi lo hian an lo khawih mai aniang ti tawk an awm bawk. Pu Ngaia te lam hi chu rinhlelhna chhe te mah ka nei lo. Han chhui dawnin a dam lai hmu hnuhnung bertu chu a fate an ni. Khami tlai thimhlimah khan zanriah ei hmain a vei sek a. Vei nei ni awm takin a phi sek a ni awm e. Zanriah pawh ei ta lo chuan khaw thim tawh hnu si ah a chhuak ta nulh a. Sawtah ka va kal lawk ange tih bak a sawi lo. Tikhan a ruang an hmu zui ta mai a ni. Thingtlang khua a thil thlengah chuan kan thil lo tawn tawh te kha a rapthlak ka ti. Zanah minawlpui aia hma deuhah ka chhuk a, Savate in rawn chhuk hma teh aw pawimawh a awm a tih vang a nia. Ka zu thlen thlak chuan awm tawk erawh an lo awm nak nak a. Savate in min hmuh rual chuan min hui zauh a, a pindan lamah kan inzui lut nghal. Mak ka ti deuh, midang awm laia a pindana min luhpui duh chu. Tukverh ah a dak vang vang a. Chutah min rawn enin ka kutah hian lehkha them hi a rawn hmeh bel ta a. Chu lehkha them chu ka han kai pharh a. Thu tlem te chiah a inziak he thu hi. Phuba chu lakin a awm ta e. Ka fanu, i kawlte chu hlihin a awm ta. I zalen ta tih thu hi. Ka ding mar thut a, ka khur lek lek bawk. Ka hmaa mitmeng lian kelkawla min melh tu ka nupui la ni mai tur. Muansangzuali chu melh let vawng vawngin, U Faka, ka ti zawi sup a. Hmana ka mumang khan awmzia chu a lo nei tak zet mai. A tawp ta.